Chibai u le, tun tum video chuanin hei kan hmuh ang hianin April parte chi ka ti mai a, hei mihring chen maw feet nga feet ruk feet sarih vel bawr a lek a par a khatiah ang chi kha umm a chi ka kui tiah dan kha ka rawn ti lang leh ang a chuanin hei te hi tha ve riau ka tia hnawk vak lo va chuvangin hei hi. Kan rawn ti lang leh dawn a ni a, kan video te tawp thlengin min lo en sak turin kan sawm cheu a, chuanin hei a chi hi a tam khawp mai a, umm a duh ve in awm phei kha chuanin a nei a rah hi tam lutuk a maw an dil theih reng a, remchang te nih chuan inthawn dan te pawh kan ngaihtuah ang a, khatiang a ka ti chiah a ahh. Eng nge ni ka phun nun chhoh dan a than chhoh dan kha kha kan en zel dawn nia aw hei a mawi ve reuh tawp a a sang vak si lo a hei a lian chi hi chu a a zar deuh du mai a maw chuvang chuanin a a hnawk ve deuh hlek a umm compound nei zau vak lo tan pawh hi tha hle in ka hria a kan rawn ti lang bawk a a chi hi a mawi ka tia phun a nei tanah chuanin kan. Keimah pawh hianin hei kan ti tiak leh nawk nawk a ni e. Aw le vawiin hi hei July ninga a ni a maw chuanin hei eh April kung teh chi ang kha hei hi. Ka nei a hei ka lo va a rah a kung a kha chu a eng nge a rah kha maw a ro tawh sia mahse hei ti hianin a lo la hring ang reng riau mai a chuanin ka thlai ti tih chi tih chiah dan awlsam dan ang chi khanin hei hi ka ti leh dawn a ni aw ti hianin hei hi ti hian maw. Tihianin kan ti huh deuh a, tihian tihian ka ti hnawm deuh a maw hetiah tui aw hei tihian a hnawm tawk lek teh hianin tihian ka tia chuanin tihianin polythene chhungah hianin hei hi tihianin ka dah leh tawp a tihian hei. Chuanin tihian ka suih bet anga tui dang lut theih tawh lovin chuan nisa thei lai ang berah khan ka han dah leng a, vawiin July ni ruk a ni a, ni engzatah nge a tiah kan en dawn nia aw, April par hei hetiang April hi ni ta, hei chu lian chi kha a ni ta maw a te chi ang kha a ni hei hi chu aw, te reuh te te hei mihring chen lek lek a par ang chi kha a nia maw. Kan ti leng e. Awle hei vawiin hi July ni 15 a ni a, chuanin hei ka April kung tawih tawi lih leh kha maw khami kha a chi ka lak kha, kha ka thlai chi tih tiah dan ka tih kha ka tih lan tawh kha maw hei polythene chhungah hian toilet paper in ti hianin ih ka fun tawp a hnawng deuhin tikhan ka. Ka tawn phui leh a chuanin ei a lo a zung hi lo kaih nasa lutuk a ni vawiin hi thaw leh a ni ta kar hmasa umm friday ah pawh khanin a tiak tawh a ka khawih lawk hman lo va engteu hei a lo tiah hnem zia mai hi hei hi hei hi pakhat a nia hei zung kaih an chak tawh lutuk ringawt a ni aw tihian hei hi ni ta a vawiin chu ka phun dawn aw. Pahnih pathum pali panga hei panga a ka kui zawng zawng hi a lo tiak vek a nih hi paruk pasarih pariat pakhat hei hi a la keh ve lo pakhat keh ve lo a awm a bak chu pariat hian zung an lo kai vek tawh hei zung an kai vek tawh hei heti lai hi maw hei hi hei hi pot ah ka phun lut dawn a maw. Chuan a phunna tur te kan siam fel ang a a then hi chu pot lian deuh hlek ah ka ti ang a a then hi te deuh hlek ah ka ti mai ang a chhan chu ah polypot hi ka neih dan hi a mumal vak lo va dispo cup ah te pawh kan dah leh nawk nawk phawt mai ang e aw. Awle hei polypot the mai ah hianin hei hi ni ta maw hei ka phun dawn a ni ti hianin ka phun chhuak tawh dawn a ni a lo umm a lo a zung a lo kai nasa tawh lutuk a hei hei ti hian aw tiang kan phun zel a ni aw a then hi pot lian deuh hlek ka hmang a a then hi te deuh hlek ah ka ti dawn a a chhan chu maw umm mi ka sem leh mai mai tur kha nia lian lutuk a tih hi a hau tak a chuvangin te deuh hlek ah hianin ti hian ka dah mai dawn a ni aw tihian lei ah te hian ka dah chhuak ta a ni hei aw chuan tah hian ka dah leng a. A zung lo sei tawh tawh hi ka dah dawn a ni aw tihian. Hei. Tah hian ka ti leh ang awi saron report tur pawh a awm ka hman lo lutuk a. Tah hian umm hei te hian maw a vaiin pariat a zung lo kai a kha pariat a ni ta chuanin hei hi hei hi toilet paper kha nia maw ka tuam na kha nia hei hi. A lang phak ta lo a ni maw sorry awle hei hei hi dispo cup ah hianin kan ti leh nawk nawk bawk ang a maw hei chu ka thlak leh vat ang a chhan chu ih dispo cup hi umm a englo dawn a zung hi chak a maw heng ang chi chu ih mahse tunah chuanin. Ka tight lutuk a teh deuh ah hian ti hianin ka dah chhuak phawt mai mai a nih hi aw hei hi. April par te chi kha a ni aw hei hi. Ka lei hlui ka pot lei hlui vel. Hei tihian. Awle hei tihianin ka lo phum ta kuk kuk a pakhat hi hei a puam deuh hi maw hei hi zung a la thlak ve lo va tah hian kan dah double mai te ang he lianah zawk hian kan dah double ang e aw tihianin pot riat ah. Hei hi ti hian ka lo ti ka lo phun chhuak ta nih chu aw ka kui a kha. Awle hei vawiin hi aw vawiin han tih ila zan zanah hianin hei ka han la leh a in July ni 27 lo ni leh ta maw chuanin hei ka April ka April kui a kha. Ih video hi siam tawh mai hi ka duh sia than chhoh danah ka hei tiang hian hi pot riat ah khanin ka ti a ekhai pahnih hei chu hei chu khawlo tlat hei pahnih hi an chiang bar lo va hei pahnih hi chu an chiang bar lo va pot ruk hi chuti hian an nung chho ta a nih chu maw hei ti hian. Hemi pahnih bik a te hi enge a lo khawlo tlat mai pariat ka phunah khanin pot ruk hi tiang hianin an lo nung chho ve leh ta a ni maw chu chu tun tum ve video bikah hianin ih surprise gift deuh ang khanin hei hi duh in awm chuanin. Comments lamah khan hetiang ang April hi kha a par dan te video tir lamah kan dah kha maw duh in awm chuanin rawn sawi ulangin a tiak a ih hi inthawn a rem chan chuan kan inthawn anga a tiak a hi a rem loh pawhin a chi a pawh kha a tam mai a saw keimahni ta chu ni chiah lova lo kha an phal dawn lutuk a maw chuvangin. A chi ang zawng te pawhin inthawn dan te kan ngaihtuah ang a hei ti hian hei hi a lo nun chhoh dan ih a tira ka kui tan tir kha eh July ni ruk a ni ta chuan vawihnih sarih chuan ni 21 chhung vel khanin tiang vel hian lo thang chho leh ta a ni ta a ni maw kha ka ka tih dan ka rawn entir pahin umm eng nge viewers te tanah khan hetiang ang chi hi in lo duh ve a nih chuanin rawn sawi ula a chi emaw a tiak emaw a rem zawk zawk a kha kan inthawn chur chur dawn nia a chi phei chu tam dawn lutuk a inthlahrung ho lovin rawn sawi ru aw a tiak taka hi chu tam ta chiah lo va pariat ka ri pawt a pawt a ka dah ah khan paruk hi dam khaw chhuak a nih chu.